A movie in Rantiona Chuan Mipani Kar Chunga Chuang in Arsitlok and Lowlier Meka. Amipa Zawk Chuan Mechenena Adu Sam Soiturin Arila. Arsi Chuan Annamuran Panin Arondang Lian Tel Bok. Mechia Chu Atre Trota. Anlan Siat Man Ma Chuan Ankar Chung Chu Arsi Chuan Arondeng Man Lau. Arasit Line may ati cook de Are Fel No Chuan Black Adam Chu Aron Langa. Aronding Chuakin Akalbo Vele Ngal May Bok. Thiel dang lo lang le in naupang Billy Betson chu zinga at howin an apartment atanga a chuak tu chu aron lang le a konga akal lai chuan homeless men pakhat hi miom thadu lo howin anau ti boy lai hi awa muwa chu mi te chuan a paisa anau lak saka Billy chuan kalsan tu chuan a han awa atifu vak lawaniang anjinga pakhat chuan a nek pop maya chu mi te an kalbo no chuan homeless man chuan lom thu te soipa in Billy chu poisa thir adila apek no chuan Billy po chu man mo takin dainara atlan luta ama lo ngak reng tu klak ken ale dawkana pancake chu avapana avathen chuan e ton pa chuan Billy chuan klak a hnena chuan mi te hian ama ang no pang than pui hi an duem tin a han zot phong maya klak chuan than pui mai ni lovin in thlak dang lam angai na laya po pui anin huam thu te chu a hril vel luama a maya duk chu a chan te a han zot pa boka Billy chuan thil tha ti tum tu te chunga thil thleng ve thin rek ani hi tin a chang keu anu le pa te point thil tha midang te chunga kan ti chuan thil thain min zui veang tin an zer tir thin thu le anu le pa te chunga that a chua then thu te chuti chung chuan anu le pa te chuan an thi san thu te fahra en kolna po that a chua tang thu te a chang chuan that na hi a tok lo tia soin klak chu changa klak chuan eng tiklai point thil sual ti chu ol sam tak ani tina soya a soi zom le ma chuan pon lama chuan Black Adam chu alo langa an bula tuk ver chu aron chem chia klak chu ni kho hrelovin aum lai chuan Billy chuan biruk na tur alo zong ruaya Black Adam chuan Billy chu melin ani no pang chu Amazon ani abe seilo thu le Wizard energy in thil ti theina mak tak alo ro chung don tia a chin chet hu asaya Billy chuan Black Adam chu a hriat ngai lo thu le anian atanga a thil tu a hriat lo thu asai chuan Black Adam chuan anun na laka du thu a hrila chuti a in biak lai vel chuan klak chu alo har to a Billy chu thla turin aron tia chuta Black Adam chuan a power chu mangin building tanga Billy chu a thlolo puya ma se a han hoi kwal vel chuan Billy chu a mutalowa Billy chuan Black Adam tlan chet san tum chuan alo be ve na samaya ma se power nga tak Black Adam chu a khan lo deuh ani fire truck lo tlana Billy chu a zuang kaya ma se Black Adam chuan chu truck chu a choi kanga chu chuan Billy chu atitla a klak po chu lo thave to in Superman a kor chu alo hato a truckin Billy a adel tur chu Superman chuan aron chana Black Adam chuan Superman nena chuan mi panau pang tan ibeyem ni tina zota ma se Superman chuan tu po an mani tan be theilo to phat tan a be thuya changa an pan hi chuan an han in suala ma se Black Adam chuan Superman be nat a magic chu a han manga chuan Superman chu ti chawin leya atitla a ma se Billy chu Black Adam lakata a thawsan pui thei ram Superman chuan Black Adam chu heat vision chuan a kap let ve a Black Adam po chu leya atla vir ve noka anin sualwanga building klu chuan Black Adam chu aron del zui bok Superman chaw tak leya om chu Billy chuan aron pan naya ma se Black Adam chu ala thidon lo tia hriat wangin Billy chu tlan chetu chuan a hrila Superman po chu in sual chun zam tur chuan a thlok kang le ma se ala chaw deuh ani leya ata thum le oka Black Adam chuan Billy tlan sia chu a zui ve zela Billy chuan kongkanin kudo pabul chu awathenga chupa chuan lein hnuai rela a chuan a tur paisa thira lo pe a kong hnuai rela chuang tur chuan Billy chu akala ma se Black Adam chuan a rondong
mase Black Adam chuan aron nang le man du than tu dang ani to lo awang chuan Billy chu rel kunga azuang lut tamaya rel amaron pan mek a om ti a hriat me chuan anin nai to hle tlan chiat na mei tur po om lo aron slon tak nial tia chuan mai mit singin alo om top aron soto ang ti om vela chuan a han menga Billy chu rel engma phur nei lo chunga chuan alo chuanga mak ati hle a puka chuan putar pakhat hi alo oma putar chuan chutiang taka man mo anin mu angai to lo abe sei thu te a hrila puka chuan mihring mel ma lo om tak tak pasari lim lian deuh deuh hi a oma chapawna ichsikna duamna huatna masialna hleinei le thatchiana te an ni Billy an chu patar chu tu nge ani ti a han zo chuan chupa chuan wizard sazam tina changa Billy nena Black Adam chuan anomna a hre thailo tina thlamwana Billy chuan tunge Black Adam chu tin a han zo ta Black Adam chu thuthlukna asiam sual ani thu asoya kumzabi tam tak liang ta mi hringte chan chuak tura a ruat thu le mi hringte ta na mel ma lo om pasari tia a thluk atluk thu a han hrelam sazam chuan arsi mangin lataka athon bo thu a hril bok atopa chuan vengtu tharatan Billy chu thlan ani ti a hril ta chu baka Captain Marvel ti ming a phua sak chu vele puk chu aron nginga sazam chuan Billy chu thlan chuak tur chuan a hrila engkim chu athiam mup mai Black Adam an Superman a soi sakna laya chuan awa chuak lol mai Black Adam chu va pe atuma ma se apora mandan a hrelo thok le khata trek chuan ron dengin mi pa puitlinga aron changa Superman ang maya chak ani ve ta Black Adam chu abe ve a ma se minute reilo te a no panga bok chuan a chang le Shazam tia han aw chuan trekin ron deng lein Captain Marvel a bok chuan aron chang le a Black Adam nen chuan a in sual le a Superman po chu aron tel ve a an pahnih tender tur chuan Black Adam chuan tui khwalian tak chu ati chia chu chuan khopui lam panin tuilian tak asiama Superman chuan khuwa awa thlen ma chuan chu tuilian chu ti top tumin a thlok sona Captain Marvel chuan Black Adam me chelo re kang vu tu chu a zui ve bok Black Adam chuan Billy nena chuan wizard abe le chan chu chak ber le thil ti thei ber a ain ngai wakani thu le naupanga a in thlak ma lo chuan me chia chu a kal tiu lo tur thu a han hrila Billy po chuan a rot na chu pomin naupanga chuan a in ti chang le ma se Black Adam chuan me chia chu thla ta lo chuan wana avor kang tawaka Billy chu chonu tan pui tura Captain Marvel a in thlak le ma in a maya ron thamin tha tum tameya ma se Superman aron thleng man lo an pani chuan a chan man lo Billy chu Shazama in thlak thleng lein Black Adam chu a han bei let le a that mei don nia alan chuan Superman chuan aron danga Black Adam chuan an thalo chuan chiana tam tak ala thlen tu thu a hrila chuti lai tak chuan homeless man pa chu aron dang ve lol Black Adam chuan chu homeless pa chu uizata boy rin om ani tinaron soya chu vele homeless man chu sakeya aron changa ani chu no chu ani tur thu te a hrila Black Adam chuan power nei belle turin Shazam tin aw chuaka trek chuan aron deng ve a ma se Black Adam chuan power nei bel lewin mi kumsanga vela upa changin a hita ani